ka thon thu chiar te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei ram tak tak ron ti chua zel ka tu mang khuanu samsui aziak tu zo chum pui pa achun zomna lalpa do ro te po kholian ve taka lal alo ni ta ka chuan a boy ve thin hle a lal upa bowling ale pang upa po an boy ve in lalpa do ro ta bula an tap chot angai ta a thu chia thu tha remni kho a an tangkaya khoilo han kalman po an ni talo upa bowling a hian ram han wa po a man tak lowa chuan a silai chu a fapa rova ro thanga hian a mang ve tanta a wal upa ru na hi a zui thina ru na hi thial zola chuan sakap theiber ania rova hi thil chik mi tak ania ru na chet vel dan le asanu han en dan te hi alo chi ru hle thina ni tuna an khuwa thial zola hian ama hi palen le chaka han ter pha an om lo ani a pian hi a tha em ema dar phar hlai thatak banbul inwa het mep mop ania akong hi afek nalin a om chu alian le lo asia amol puivel po lian thatel rol takania a mel hi pa in a thale boka amit neng film kak mai ania ramwa han tan hian sakhi po pangalai akap to a ngalrual a chuina sumli vel chu akap to bok ani rowa hi atete tangin apa hian ramlama alo hroi that to a hetia ral kai rual alo ni china hi chuan ram chin chang po alo hreviau to a apa hian thil tam tak azir tira zan thim then khathi an hlau thin te hi zan thim then khatin an hlau thin te hi rowa hi chuan enga ma angai velo ano pante ta apain a hril thin dan chuan ni atlak to awangin kho athim ani maya ram hnoi po angai rangania kho athim awang khan adang lam lova han me mi chingla engma i mu thei lova i han men chuan engkim kha angai ala ni rang thawa khatiang kha zan thima po ni a en lo wangin engma i mu thei lova ni a en lo wang mai ania kan pi le pu mi hoisen pasal tha de chuan chun le zan hi ang khat rangin an ngai thin ani nang po rova zan thim te hi lau lo la hoisen takin omla engkim hi film khur takin fing takin ma chon thin la hi hoisen chu ti tur la piang lau chung po a ti zel mai thin hi hi hoisen an ni mai tan pui ngai te tan pui zela tar chaklo le mi chum chia te pui tu ni zelang che mani aya chaklo te tinom na ngai suang che in ngai tom takin omla chapo ngai suang che dik takin omla i hoisen lo thei lowang ati thina tin hei tuna chuan kan lalpa doro ta bula ka tap rot alo ngai ta a ka silai po ka mang man don to lawa he ki silai hi ikuta ka da ta e iram wa in film kurla thil hu chiang lovin isilai hi phet per suang che sa i chanin isaka tur chu abeng le amei i mu lo chuan kapsu mi ilo ral pal ange iram wa in i hoina lama pianga isilai ko mor khan a hoi vezel turani sapui hliam i chuin sapuin imit a mu rualin azwan hal don che ti hriala i hoina lama isilai ko morin a hoi velo chuan sapui chuan a se che ni mai savom hliam chem tum nen i be don chuan thingtuai ban pom tia vel a mor ka i veilamin i kengtel thin don nia savom in a ron bo don che a han ding kha a ngonga thingka khan lo holla chui thingka ka hai boy lai chu alua nat taka sa mai tur chuti ni lova ikelam aron be chuan a hmui no kha itum ber turani a hmui nowa sa mai tur ran sakol i be rengin ril rufim tak fin tak le hoisen taka be turani tuna kumsom puriat lek ilania heti khop hian ilianin i chaka kan veng tlangwal han he tur che hi an omlo i chak je hi ka hria a i chakna te hi midang puinan te midang te thlamuan tu atan te mangang che upa thu finga chuan sapui be ni khwain wang thuang taka be lo tur antia hrarangang che atia rova hian apa thu soi hi avong tlat thinani rovan ngalmal akap ni khat chu rovaram wak chuan ngalmal lian zet aron kapa a ngau te la chu a thana samaya apa chuan mama ngal changte ron kap ta kalom pui kop bai che thil hriat tur chu isilai hi chei uluk hle ang che atlol tur adilo isilai atlol vai chuan i van doi pha the ani
sanghal hiam in ron phin ta ang che sela isilai atlol vai chuan I che swala ni mai chu wangin film khur hlela isilai kha atlot tur adilo hei tuna ngal changka po hi ikap hliama I han chuya aron phin thut cha munle huna achala chuktu in ilo kap ania isilai khalo tlol pheise iche chele don ani atia rowa chuan kapa intinge munle huna he ngal chang hi ka kap ti hriat a han tia kapa chuan ngal changka chaldara khan silai zen phuna au drama munle huna ikap ti chu a hriat mai alom thil hi chik viau zelang che sanhu te hi en la satin kom nein nim ara thluk chu pon lama onin atlua ma se sakeite keite ten an hnim ra thluk hi chu chung lama atlu thin thil ho te emo iti hi alo ho lo fo ti hriang che satin kak chi sajuk sakhi te ang hi ika hliam chuan an hnu khangun takin en la an kera na te kha en ngun la an ketin kak kha a zau viau chuan an nak khat ti a hriat theia an thing hrit na hnu I hmu phei chuan an na hle ti na ni thei sakei hliam I chuya a hnuwa rul chuk chuan an khat ti na ani theia a hnuwa rul chuk chuan an khat ti na ni theia film khur hlengai ti hriang che atia rowa chuan kapa enge a rul chuk iti chu a han tia apa chuan sakei hliam khan akal na hnu bul loka aron le ti na ani mei sakei khamalama akal zel emo iti lai khan I chak loka alo bok khiau thei ti na ani chu hei wang hian upaho po in sakei hliam an chuin sakei chu atira an chui tan na lama a hnu lo le chuan a hnu rul chuk tlat mai film kurangai an ti thin hi atia rowa chuan kapa I thil min thil te hi ka vong rengang a han tia apa chu anui saka ni mama vong rengang che atia ni khat chu runa le khuma an ramwak chu rowa chuan azui vea runa hi an khwa chuan sakap theiber ania sajei po a hre hle ni rowa hian runa chezia hi a chik ru thin hle a sajei hi a hre hle in a hria a ngal rual hnu an chui hian an ek hi a en ngun thin hle ti po a hria runan ngal rual ek a han en hian a en ve zia chuta azir chua chu ngal rual ek thotlein alo bom hi chuan thom ala dim vak ngai lo ma se thochi min ngal rual ek an lo bom china chuan a film khur ema chulai thochi min ngal rual ek an bom na atanga fin khat vela ngal rual chu an tonga an kap zia thin ti hi ani chutia an han kala ngal ngopui an han lu chuan runa chu a han masa a ramrei dewa perkain anin zui thama thingluang lo tlunok deuh rup hi alo oma hel an tum lai chuan savom lian zet mai alo chuaka runa chuan an kap thuai mai a savom chu pika atlan luta han lu chil mai chi ni heklo savom la chu a thin rim hle ni turani a khek roi mai a engtia han ti tur nge ti in runa le khuma chu anin rona rowa chuan a ril ruin apa thu sei kha a hrenga savom liam chu thingkak ban chen I veilamin kengla I dinglamin chemtum kengla savomin bo tum che adin oi lai khan I thingkak khan a ngonga lo holla I thingkak kha hai thlak atum lain alua sat hik mai ro ati kha a hrenga apa thu sei chu chin adu ta a rowan thingkak le chemin savom abe asilai atunga thingtuai ban pom vel tia vel an sata a morkak chu a han fik moka sta savom tomna chu apan ta a runa ti chuan rowa egei ti don valu chu an ti lai chuan chu pika chuan alut tamaya savom chu thingbula alo pui thut vong maya a hliam te chu lo le hlupa chutia rowa alo kala han hmu chuan a thinarim hle ni turani aron pana bo tumin a han ding oi maya chulai tak chu a thingkak ken khan a ngonga lo nora savomin chu thingkak phia thlak tuma a hai lai chuan rowa chuan alua an sat hik maya a kut thlak ana boka alu chu a hek huam maya a tal vuata a thi chu ani tamaya rowa chuan urun ukhum savom chu ka sa thlum ta atia aron pot chuak ta chu savom chu alo lian na samaya chutia rowan savom aron po chua chu khuma chuan han po son atum chu heu avarit ve ka pot che zo hleinem le atia runa chuan rowa chu makti na en vong maya rowan savom lu asa nala a he khom mai sia
ril ru te chuan ru na chuan rova hi pasal tha khwai sen ala ni nge yang atia savom sa chu an chana bom rangin an phur hong ta rovan savom lian tak mai chem tuma asa hlum thu hi athang na samaya an lalpa doro ta po in pu bowling ifapa hi alianin a chaksia a hwai sen bok nen ka khwa veng him tu tur ka kul pui ala ni nge yang atia anui hwa hwa bowling a po in afapa hi mi enge motak ala ni hi aring ve tlat ani rova hian sa ti tham fe akap to a sa zeizia po aman chakin a hle to ni tin ama hi an khwa chuan tlangwal lian le chaka soi ania tlangwal pian thiam hmel thatak narngul nal rat mai ania an veng nula ho po hian a chanchin soi hi an ti tui ber ani fo reng ani hetianga tlangwal lian thel thol sakap theile hwai sen boxi hi nula ho po hian an pak thin le a ma seram wa hi a chilbur emoti turania nula lam hi chu angai ven vak lo ani zanhni zanthum ria karam wa hi a chin dan ania tuma koblovin ama in rampil ril tak taka sapelin ariaka a hlo cham khat le ni dampong pui po hi a hrut hne hle a rampo a fangzau hle ni safia in mu van lai ase voi khat aramwak in athil mu chu mak aramwakin athil mu chu mak ati thu soi thina thingzar on deuh du a hian safia hi oma azwang le thau thina rovachon makti na en rang maya enge tinge safia khi te thingzara azwan kwal thar reng le ati ril ruk lai chuan chunglama chuan mu van lai hi a thlok kwala a ram tuar maya aron thlok kwal hiam zela a ram tuar reng boka chuta mak tak mai safia bula chuan aron tuma safia chuan a ngonga lo ko a tlema han kalpui nu chuan a ngonga a han se ta mu van lai po chu atal vak lova te mu van lai a han thi nu chuan safia chuan mu van lai chu leya a chuk puya safenu in alo ngak reng chu ni in hlim ti hriat takin hnim pika an puluta a rova chuan a thil mu hi mak ati hle meya enge tinge mu van lai kha safe cho atan azuk in pek mai ti te angai to na samaya kan chena khovel hi chu thil mak tak kan hriat fia thiam silo hi atam om mange ati pha ta hian ani hetia ramwa kwalna hian kor thin deng ra tla a hmuwa anaw sang le ni khan adu thin zia hria in pali panga chu achara a aka sunhlura tla a hmuwa sakhin alo tlan na samaya achunglam a han en chho chuan alo ra na samai sunhlura chu charin a han eichina alo tuinek maya chan a ril ruk ta a apia dewa thingkung chu chan nan a remin a hria a sang vak lo achana kak thut rem chang tak alo oma ta chuan a thuta a reipol ala thulo ti chuan apia lam ma chuan cheparon chek tlaka rova chuan ril ruin e heu sakhi lo chuak don en niang le atia alo in ringa chuta sakei lian em mai hi local ta thom anei mia lova na thel ro a han ra po in a rimia lo chu mak ati hle maya sakei hian thom an lo wa han dim thiam be ati ril ruwa a hnuaya chuan sakei chu a bok ta thun maya rova chuan a ril ruin e heu sakhi hi chan atum ve ni mo sakhi chu kan kap don lo ani hi atia upa then khatin sakei bara khai hi chu atlan chena sa thei te ania ma se mi aron fia le zel thina local son fat tur an ti te kha angai tua chuaka anui deuh tata sakei ti thei chu atum ta aip te puya a thei a kor thin deng chu din te in han phora zoi deuh supin thian pa khalo e ve ro ti pain sakei azuk vom chu sakei chu phuna sakher mai ek che phungin atlan chhia rova chu anui hok khoka rangzetin a thinglon na tang chuan a chuka apia fe thinga chuan alon le a sakhi chan na thin chu a entarana rei vak lowa chuan sakei chuan alo thut na phasa chu aron ve phei thum maya thom aron nei lo renga chuta rova sakhi lo chan na thin chu aron thlenga a han thlir chawa engma hmu tur om si lo sakei chuan a mei chu an hem ngula ngopik lama alut bota a rova chuan upa hovin sakei bar khai chuan aron fia le zia thin an ti po hi alo digani hi atia in lama a hon konga vashit pachala kapa in a han thlen chuan a kor thin deng hon chu anaw sang le ni chu han pe a anaw chu lom hle a apa po lo oma a vashit ka chu chhuata a han the thla a apa hne chuan sakei ati thei dan an thil chuan apa chuan mama iti ho mai a
lau lom ni sakai han ti thai te chu atia rova chuan kapa hu vela chu inui aza ve khopang a lau hle niang ek che phungin a tlan chiam le atia anui hok khoka rova chu tuna chuan sakap thei taka thang alo ni ve ta ramlama hian a hun tam zawk chu amanga ramlama thang chhuah hi atum berania lo po an nei zau viau thina kar khateriakin an beya atang hle maya anaule anu te nen an fe thina an han ol deuh chuan ramlama bok aliam le thina sapo kap tam viau to ani achang chuan zanli zanga te riak bo thina ramngodur kara a han wa thau thau te le mania chang elbuk a han riak ngat mai te hi anuam ti zong ani ve tlat ani voi khat ngal rual nu a chuya sumnga vela kapa abuk lama aputha a asa te chanin a han repa a situilai om te a han chhum boka a hlim hle a zanria te a han ei kham chuan a han thu ha chola asa po a rep tok to in a hria mei po atwa du talo zanlam chuan arsi te chu an pe chuai meya arsi te han thlir pa chuan eng mo ngei to a vokram te le sawa in kangkang ati te chu a ngei to a uk ram te le sawa in kangkang ati te chu a ngei to a heng sawa ram te hian rama kalom ti min hriat tira lung an ti lek ngei mai atiril ru nau nawa a sanghal sarep en pa chuan eng mo ngei to a thian te chul lovale buk lian ate chu a han the chuaka anni kha chuan ngai zong le nula mel tha hi an the theya han fak le han sei fia dan la an thiam nula kaiza chho te hi a khwai loi an han tia an han sep rotui nula mel thala kongkara satte da ang ha te an han tia keila chuan nula mel tha om ziala ka hre phader silo mi hi ka ang vak lo em ni don le ka thian te pahni la hian nula mel that dan hi an sei fia thiam reu zela engpo ni se ramlama thang chhuah ka tum berania ramlama thang ka chhuah hun le huna nupui tur chu kalangei to aviang chu a reng thu atlang wal dang aya kalen le ka sana wang hen nula ho po hian min ngei sak lo ani hi mi an han en ve po hian an nui deuh zel le ngala min nui zat hle te po ani ma na nula lam hi chu ngei to ve lo te ang upa ho soi dan taka mangkhong in adel tur azong mangkhong in adel tur azong hleinem antia ki po hi mangkhong angin lo om ve mai te ang atia a han ngei to chianga mangkhong chu sakal du na an lo kama ma se ke chuan nula kal du na mangkhong ka kam ve si lo wa del tur an wang o mange atia anui ta hok hoka heti la hian aria bu khwar na chak lam chu a ron ri tha nok maya rowa chuan eheu enge ni ta mai le a ron ri nok tok mai atia alo ena then khat midoi zep ramkal chuan thil ri piang hi an en thu maya silai an ken phei chuan an lo tin ngal mai thina ni then khat silai kenga ramwak tur te po hi khodai an han pel hi chuan an tri ngal thu maya thil ri hlek an thria chuan an silai kawin an tin ngal maya hetiang mi hi ramwak chi po an ni lo ma ni thian te ral pal hi an nia ral pal chi an nia rova hi chuan apa fuina a theng hil ngai lo waisen takin omla isaka tur fia lovin kap su I thian te I ral pal mai ange thilri narana an meng phok ngai lo ramrila chuan liking kong kan thom po hi aringani thilti swala thian te mu swala sa emoti ai chuan thi mai po tha zawk ani a khovela chuan thitur theuh kan nia chu wangin thi ni khat engma hi hlau lovin muang rain cheila a fu du phian ania ma se sapui hliam be lai chuan huaisen le tuan ran angai ti chu rengla a hun le hmun the thiam ang che mama ka ring viau che ania atia rova chuan apain a thil hril thin te chu a hre wanga kapa hi chuan thu tha hi min hril thina a thuzom hi a fu ber zelang atia heti la hen a thil ri thom hriat chu alo hnai hle to a silai a chu don nge a chempui a chu don rova chu anui ta ka kutum po hian eng thil po ka chou ka beigam vekang tin chu thil thom lo chuk thla chu alo ena voile khata aron report abuka chuan aron tlan lut phut maya
sa zo nu pa an lo nia heti lai hian a buk pon chu a phe voi maya relo te a chuan a thlang lok thing buka chuan chingpirinu a hram hluta chingpirinu atia rova chuan he sa zo nu pa hian chingpirinu chu an hlau ani hi ka buk kot a lo phe voi kha chingpirinu lo ni don tak kha atia sa zo nu pa chu a buk kila chuan an tom ran maya buk atang chuan an chuak ngam lo ani rova chuan va en pheya ama rova po chu an hlau hle maya rova chuan min hlau su engtin ma ka ti lovang chu khonge kan muange atia amut santa a puanin a in lukhu pa nakin deuh chuan puan kar tangin chung sa zo nu pa chu ava bia an thla lo muang to ni ngei turani apa jok chuan anu ngong chunga chuan a ngong a lo da an lo mu hi la rova chuan apa thu sei han thri chuaka mama ka thil hril tur cheimun takin lo ngai tharo khwa sakhi a lo tlan lu hian lo ti hlum tuma lo ti nat emo lo tha emo tum lo tur a chan chu sakhi khwa a lo lu ngap chuan amang ang top ania ama pui thei tura angai mishing te hi min ron pan ani sakhi lo tlan lu na lam kha chem tum nen ve en la ching ni rol iwa hmu mayang chung ho laka chuan sakhi khan min chan ro a ron ti ani chu hetianga sakhi khwa a lo lut hi lo tha lo tur ching ni rol laka chuan lo hum jok tur ani lain then khat a pui chuan an lo huala an audur tur an lo volum maya heng tiang mi ho zinga hian tel ve ngai su tan pui ngai te tan pui tu ni zelang che voi khat po kan khwa sa zuk aron tlan luta mi then khatin silai chuin lo ka an tuma ka khap hloma ma se ka an tum lui ta tak me ka thin rim chuan ka silai kala he sa zuk kap chu kap veng chu ka tia chu sa zuk chu kan in hnuaya atom tata chana ngaya ama chan thei tu mihring min ron pan ani ti te hi hret ta che u in silai nen khan sa zuk lo tlan lu na daivel so ve en te u ka tia tlangwal pahnih chu sa zuk lo tlan lu na ram chu silai nen an va en chu kel parim nam rum an va hria an han hoi vel chuan an pia lo ka sakei lian em lo bok chu an va hmu ta meya chu sakei chu an silaya ka chu soilo bakleng in an lo tlan che ho a an hlau lu tuk chu an pho he hu meya ke chuan kha in thil mu khan he sa zuk hi aron uma chan thei tu angai ke ni mihring te hi min ron pan ani hi ke nin lo ka phlum taila sa zuk tan chuan sakei a in kan hlom zawk dei ti na niang min chan ru tia min ron pan trok tu lo tha chu anun ron thlak hle lowang mo kan ti chu tlangwal ho silai le feikeng ho po an ho ta zala he ka thil ti dan hi kan lalpa seipuyan alo hriat chuan angai dan chi alo nia kan khwa chuan thu a chhuata kan kho chunga sakhi sajuk lo lu reng tu man ti na lo tu kut lo thlagin om chuan ka khwa tangin ka hna chhuak ang chu atia hemin tu hian kan khwa sakhi voi ni an lo lut le a tu man kan tin na lo sakhi lo lu na lam dai an va en chuan ching ni rwal an va mu jok zi an va mu zia bokani ti te chu angai to chuaka rova chuan a ril ruin sa te hi kan du a kan kapa ma se kan ma mo ba kan kap theilom ti wanga sajok pahni pathum ka ching te hi ami ngei na zong an ni lo sajok pakhat po hi mi paruk pasari tan po atok hle sia atia engemaw ngei to chungin alo mu hil ta a han har meu chuan ni lo chuak to a buk kil lam chu ava ena sa zonu pa pon lo om to lova a han thowa a in phi faya chuta chote han chuma a sa thing te a chuang lum le a sarep chu han ena alo rep taka chuan han alo rep taka chuan han phur tham em ani si lova sadang ka tur zon le tur emo chu tur emoni don le atiril ruwa nang ala a bom rang han ta a sarep chu a bom rang ta chuan a da tuk thuan pha takina eya ramwak turin akal chuak le ta lui kordung te shrutin achang le waukama te perkain sahnu te an envela sajok nu te po hmuwa ma se han en chian chuan a hnu te chu lo thin to hloma sakhi hnu te po a hmunuala ma se hemini hi chuan a hlo chamani a silai mu han phora a aya a thir chut bun ter ute te chu a han thuna a vashit amoram aremo zanria hmea kap tiang atiril ruwa a hmalama thingtang lo tla hnok chu a han
the kianga a thom hriain a pia lok hnim buk vela chuan vahrit alo chek thluk thluk a chu vahrit chu zanriam hle a that dawn chu tiin a thu pi a silaya kawa a bula thing tang ro chu han el tlek ri baka chuta a han el tlek ri le baka vahrit pachal chuan tuk thluk thluk pa in ron fi atuma a local chu ol sam te na lo ka pa te puya akin ria buk lam chu apan ta a rowan hmeichhe thi chawng a lum a char hnim kara ke pha lo lang a han hmu chu a ding chuk me a mi thi emmoni le heng lai a tunge kal viang le khonge kan en tiang atia hnim chu kewin han ena hmeichhia alo nia a han en chian chuan alo la thaw a kor le pon te chu a bal em maya a samla a pheng chuan mai nen ai ngei to boy khop me a eng po ni se kabuk lama phei phap tiang atia a po phei ta chu hmeichhia la chu a zoi ngei me a engma a hrelo a thok awang chuan ala thilo ti hria in dim te in a po phei a a buk chunga chuan an ngata a dang ang chuan a om mai a a hmaila chu a dum niau nuam mai nen rova chuan a ril ruin khuilam mi nge mo ni le khonge tui kan in tir tiang ti in a han kwai thua mau thein tui a han tula tlem chu alema a han mut le ta a chala khoi chuan a lo sana samaya khai a khwa sik na sa hle ani hi atia apa in rama iwa i khwa sik chuan thingna no deuh kha hanse lorla na khadeu i mu chuan nuai somla atui chu ika sorla in tula chu khosik dam doi thaber ani mai ati awangin tum khat aramwa tuma akhwa sikin na khadeu chu azonga apa soi angin han nuai soma aka han sora tam tok a ina amu a han muwa a har chuan a khosik po lo dam val to mai te kha a hre chuaka chuta pona wa chuaka hnim hna no deuh te chu han se lora mana ka hnim hna lak angkha tinge om kha o tin han ngei to a pia lama hnim hna no hlap mai lo om chu avapana a han se a alo khanna samaya chu hnim hna no deuh chu ala tewa a buk lama phei le ta a hnim hna lak chu han nuai soma chu hmeichhe ka chu net anga azuk sor ta a lo lema a han sor le chuan alu chu a thleya aka chu a tep chap chapa a ner deuh nangin a hria a khan ati ani a ring maya anui deuh tak tata a vahrit ka chu a potlip zuk zu a changel hna a han chana phul ro lian deuhin a chhum ta cho a chhum ngal boka chu dam lo bok chu a han en le a chalan khoi chuan a lo la sa em mai sia a diar chu lui luanga chuan zuk su hu a dam lo chala chuan han depa a diar a lo sat deuh chuan tuya a zuk chia dai le a chal chu a dep le thina a lo re deuh chuan a pang sa po chu a re ta dewa ni tlak don chuan a rong bol po a lo pe ta a zanria ei tiang tiril ruchungin changel hna a han pha a mau bura a chachum chu a han buna a then chu a fun tha a vahrit satui chu a mau thei pahnia a thlia a sa chu a then a bun chuaka zanria po por takin a eita zanria han ei kham hi chuan khwa po lo thim viau to ani pona a mei chem chu thingtum lian deuhin a vavur bela zan khwa in mut vung se adu ani mei a han chem en tak hluai a chuan dam lo chu vaina a chala han khoi le a lo dai dei to a ril ru chuan a dam don to ani hi atia chu dam lo chu zoi te na ron tonga karila tram a ron tia chutia adam lo en lai ron tonga a han thiat chuan a thahuaya adam don ani hi atia alom hle meya choi ei duamo chok ron peng che atia chu nu chu ron tho atuma ma se lo chaw yo nyang a mai na tho thei lova rova chuan han tung thova tikhan lo thuro o chok han la kang che atia a chafun chu a ma a han theta vahritsa a han da mau the satui chu a pe a chu dam lo chuan cho chu voi thum vela han bara satui chu a ina mau the satui chu rova chu a pe a kamudon atia amule ta cho po chu a fun thale a satui po chu phul ro thei vahrit a chumna chuan a chung lut le a puan chu han pha a chu nu dam lo chu a pom pheya a mutta a puan pakhat chu a han sin tira ani chu buk kong ka bul lam a ai te puilu khamin amuwa chun lama aramwa kha boka amu hil vat meya zan lai vel chuan tong ri a hria a han har chuan chu nu chuan
karil tram chawmin lo pete a ron ti le a rova chu tho vata a varit sa ma burami chu han ti luma chu nu chu a lo thua a sam te la chu a sein a pheng chuan mai box sia a mel po a hmu chian theilo varit sa te a ti lum hnu chuan chofun chu ama a va theta varit sa le satui chu a pe a satui chuan chaw chu a han le a ei ta mok moka a rin tram hle ni tur ani varit sa le chaw chu a ei fai hne hle ani chu nu chuan tuimin lo pete a tia rova chuan mau thein tui a pe a alo in khola amua puana in lukhup a in lukhup le ta rova chuan a ril ruin e chaw ei teuh theita adam don mi hmele avati zia vele a tiril ruwa abuk kongkhar bula chuan ipte puilu khamin amule ta zinga han tho chuan rong bola a sangha sarep chu a chhum boka a cha chhum chu a thena fun tha a ada ti chuan tuk thran ma takin a eya ramwaka a chhuah don chuan hei ramwakin kakal dona helai hi chofun ka da phulro themi hi sanghal sarep chhum ania idu hun huna chaw chu lo ei mai ro o atia chu nu chuan a puan sin chu nam keu dek dek a rova chu a ron ena anui ta her her meya o kalo eyang i fel lutuk kalom lutuk atia a in khu le ta rova chuan a ril ruin chu nu chu a chuak chu avano pan hmel ve a ola chu a moi nek maya a tiril ruwa lui kor chu a zo chho ta a khati zong kha han ni phot ro se